Pathang. E. Kan han inkawm leh thei hlauh mai a, a lawmawm hle mai. A, ni ti rawh, a kan han inkawm ve thin a. Amaherawhchu thil kan sawi hmain, e, a topic a kan luh hmain ka tlo sawi tawhna khan sawi sual ka nei ve a. Ngaithlatute kha tlawm an ngai a, duhthawh deuh te pawh an ni ang a, tin keimahni hrim hrim dawt sawi tir duh vanga ngaithla te pawh hian a awm ve thei tho a maw? Ka pawisa chhar laiah khan zanga nawt a awm lo a ni. Ka pawisa chhar lai khan zanga nawt a awm lo va, khalai tak kha ka tlangval kum 20 tha chauh ka nia, Vai hlauh nen, ka pawisa chhar ka mang an nen, a rih zia ka ngaihtuah khan a hnuai lamah khan zanga nawt te awm aniang tih ka han rinnaah khan zanga nawt te tih kha ka sawi palh a maw? Zanga nawt a awm lo, a sawi sual a nih hi han tih ve na chang hre lo a, rawn complain deuh te an awm ve bawk a maw? Kha kha vawiin thleng pawh hianin mi rawn ti an awm a, tin Chamdur phai ngawpui kan thiah lai sorkar nena kan thiah laiah khan sorkar aiawha AEO kan tih chi mi pahnih tel Pu Hrangawia leh Pu Lalzaia Lawngtlai mihlun an awm ve a kha kha leilung an chang tawh a ka sawi hmaih in ka hria a state aiawh an nia maw tin VCP kumhlun chamdur pi chamdur khua a khawthar lo tlak a an VCP pa fel tak Mizo tawng thiam duh tawk a A vai tawng pawh hria, chakma tawng pawh thiam mi fel a awm a, chu pa chu a kan belh ber leh khalai ram chanchin kan zawh ber Pu Sum Tuah Leia te chhungkua kha a mihlun kan innghahna, kan thulakna an ni tih kha ka han sawi belh leh duh a maw? Umm chu chu ni phawt sela. Kan topic ah kan lut chho vang a maw? Nia tun hma thil i sawi sual tam lo zawk ngawt alawm. Kum 40 kum 50 kai tawh thil i hre thei zawk hle mai a maw? Kum 23 li nga vel ka nih lai thil vek kha nia ka thil hria che maw? Aw i memory tha emai. A kum te pawh hi entir nana 67 kum te kha 77 tih te khan ka sawi te pawh awm ve a, e hetianga thu an sawi hi a harsa bawk a. Aw, mihring famkim lo kan nihna a lang ve a han ngai mai la maw? Ni e. Sawi sual te chu awm thei niin thlasun phah duh reng reng suh. A dik viau ta rawh. Tin, i tawng muang lutuk, ngaihthlak kan duh si, i hmanhmawh lo lutuk ti tawk te pawh an awm ve. A dik ve bawk ang a. Mipui an thu hmun fo thei lo ti nih kha maw? A dik ve ta rawh. Sawi duh chu maw? Thil ril tak history ang deuh ka thil tawn a ni ve a. Chu chu a kum chiah kha ka hre lo a, 76 kum a ni lo, 74 kum a niin ka hria. Kan nu nen kan inneih tirh kumah hianin Kohhran kha sorkarin hnatlang biakinn sakna tur kawng laih khawlai kawng sial kha min pe a. Chutah chuanin hnatlang kan thawk hlam a, hmanlai thlan kha kan lai pawp a ni. Chu chu hmanlai thlan kha tuna kan thlan laih ang ni lo khan thlan khawh an ti a, ih a khawh hian an khawh a thuk deuh hianin a pangah hianin ah ui no neihna hmanlaia an zuk ker ang deuh khan an lo ker thin a hmanlaiah chuan. Chumi thlan chu kan pawh ta hlauh mai a. A chhungah khanin ih Anmahni kei chu lai ka ni a, kan lai thuam a awm ta ni, hmeichhia a ni a, tin a tleirawl fel deuh a nih ka ring a, a ha te, a sam te, a ruhrel awm dan kha. A luruh an han phawrh ah khan tunlai mi chu kan mawl deuh hlama lung te khan an vawm kheh ta mai mai a. Chu chu ka rilru kha khawih riau mai a. Heng ang kan pian hma leilung, hmanlai leilung tak tak Lawngtlai khua khawhlun an lo, khua thar an lo din lai vel ang hun kha nih kha ka ring ringawt a. Tikhanin enge lai tawngin lai ho kan chuan an hria anga a sawi ka thiam ve lo a Mizo tawng chuan thini an tih te lal tak tak hoin an neih chi te lukhim tung an tih te ngun chi chiang an tih kawng hren te saka an tih te hi chu nu thuamah chuan hei chakma hoin a ban buna a kual te te sei deuh an neih mi ang deuh si dar Dar ngun ban bun dar ni loin ngun ban bun te khatiang te kha kim biai in a awm a ni. Chu chu ka rilru ah khanin heng ang lal ho thawmhnaw leh ruhrel han seng hawi kha anmahni lal thlah te leh an tu leh fate awzuding ho tih lem lo a minaranin an seng chuan Hmanlai upa chuan an seng thei lo an ti a, chhan tawina, dam rei lohna te, tuan lohna te, fa a neihna te a ni an ti a, thih dawna mualpho taka awmna te an ti thin a maw? Chu chu ka hre reng a, ka ngaihtuah vang vang a kei hi Pawi Lal mi ropui Thlantlang Lal Lianduna thlah te zing an farnu Fa pafa ka ni ta a. Chuan ka nu te pawh hi he mi chin hi an lo awm laiin lal tlang nei lal an ni a. Chhiahhlawh pawh nupa nei chhiahhlawh pawh hemi an thih ni ah pawh thlan tha a phum dap tin bawng te pawh an lo talh a ni. Han sawi thui deuh ila hmanlai chuan Chhiahhlawh hi than tha te hi an hlawh tir hlam lo va. Tin, ruak nghah an tia pawi ho chuan an thih nia i a mi awm theih chuanin i ram ten talh a. Tun thleng pawh hianin heng keini ram helai mai mai sangau vel angah te vawmbuk helai velah pawh kan ching tho rih a maw mi awm thei deuh chuan maw? Chuti anga Chu mite fanu fapa chu ka ni ve a. Seng ve ngawt tila hei hi fa kan la nei rih lo va, kan nu nen kan inneih rei lo te ah khan a ni a. Hei hi chu ka seng thei loh palh chuanin fa hring lo te inawmna tin pi pu serh a lo ni a, a fuh lovang tih kha ka ring ta a. Ka en reng mai a, a tawp a tawpah chuan e, ka pianna hi mithiang Lalthlah ka nia kei hi, ka pa lam pawhin ka nu lam pawhin chuvangin ka seng thei ang hei chu. Heti anga mi ropui ho hi chu ka pu te an ni, ka pu te farnu an nih hi, chuvangin heti anga Chilh ngawt leh haw haw zawnga thlan kan lai ruh ro kan phawrh tih a an awm kha ka lai nat ta tlat mai ni, ka rilru kha a na a. Tah chuanin tunah chuan upa te pawh an ni tawh a, Pu Zizet Thanlian hian cycle te hi a nei a. Bazar ah tuna puan an zawrh mi zanga man chi hi cheng 30 a nih lai a nia. Puan va lei rawh u ka ti a, 70 ka pe a, ani vai puan than kha tha deuh khan rawn lei a. Hei chu puan than a nia, keini lai ho in a puan kan tih chi, mi ruang tuamna tanah chuan a fuh lo, puan va lei leh rawh u ka ti a, thu an awi a, an va lei a ni. Chutah chuanin puan chuanin A ruh ro zawng zawng leh kha mi a hlawn a hlawn ti mai ang pawi ho chuan a hlawn kan ti a kha kha baltin chanve bawk hian thil hlu kha an la a an sil fai ta a nula Laltinkhumi khan a sil fai vek a khami chanchin kha leilung a chang tawh a pitar pakhatin a hria a ni. A rawn chho a tu nge seng a ti a, keimah ka ti a. A thin ka inlak ang a ti ta. Ka phal ta lo a ni kei khan. Engah nge i lak ang ka ti kha a thin a rim ta. Nang michhia hianin hetiang te hi i seng thei dawn maw? I nunna leh i chi thlah thleng pawhin a zui ang che, mi ti piah mai ni. Mi kha kan tam ropui si a, kei kha ka diau ve lo va, e, chuti zawng i tih chuan ka inngaihtuah alawm, naupang mahni ila a seng thei tur chi thisenah he mite ka pu te ka pi te ho ruh seng hawi thei hi ka ni tih hi ka hrilh che. Nangmah hi i lo nei lo va, a nei thin mi thlah ka nia kei chu. Chuvang hei hi chu kei ka pi te ka pu te ka nu te ho neih mi a nia, kan ta a ni hetiang thil hlu hi. Chuvanga nangmah hian i nei pha lo va, chhuh min tum a nih hi ka phal lo ka ti ta a. Upa bengvar ho khan a naupang mah ni se a tanna he dik tih kan pian murna te min hretu te kha an awm ve a maw? Chu chuanin engtin nge kan tih ang le kan ti a, puan chuan ka tuam dap a, hei a dam reng a tunah pawh zirtirtu senior a ni tawh a Pu Zeramhluna tlangval a nih lai a, chu chu va va dah leh rawh le kan ti ta a ni. A puk kha thuk si a, ngaihtuah la khatianga an han thlan khawh an ti a, i hre pha lo maithei. Aw, hre pha lo. Chu chu, aw, mihring leng zawk hian an zuk ker a nih chu. Thlan, an thlan an laih tak kha chu malpui thleng chauh hi nia, an va khawh ta kha chu thuk deuh hian an va khawh mai a maw? Aw. Khatah khan an va rawlh a ni. Chuan A ka kha lung lung pakhat thekhlai deuh hian an khar ta mai a, a zo reng mai a. Aw, chuti ang chu thlan khawh an ti a pawi ho hian. Chu chu Pu Zeram nuna kha mi va dah sak rawh le ka ti a, a dah ta a, a tel teh chuanin a ruh engkim mai kha dah a kha le. Ka thlan a nih hi tih khanin ka tlang au ta a. A complain duh chuan rawn complain ula kan sawi tha ang ka ti a. District Council ah Museum a dah turin kan CEM leilung a chang tawh pu ep mang hnuna chu pa chuanin PWD ah an Engineer pakhat kha a rawn tir a ni. Eng pawh ni sela min lo pe sela pawisa pawh tlem a zawng kan pe ang a, tichuan museum ah kan dah ang. Thi te, saka kan tih te pawh incheina hmeichhe incheina ropui famkim a ni tlat mai a. Council in kan nei lo a sorkarin. Va dil rawh min ti a ti a, ka phal ta lo a ni. E, keiin ka pi te, ka pu te ho thawmhnaw a ni a, an ropuina a ni a. Kei museum a ka dah a tangka zariat, cheng zariat te chu a tam ve a khati laiah chuan maw. A lo hlawh kha a fel lovang ka ti a. Tichuanin kan dah fel kha kan nu khan a hria a ni. E, khatiang te kha chu vai puan thuah mai mai leh khatiang a tih kha ka phal hleinem. E, hei pawi ho ina TV ah te pawh an rawn fen hmeichhia ina puan ropui an fen kha maw? Kan nu khan bazar ah a va lei ta a. Ani an lo kan lo chhilh hman vek tawh a, a khuh ta lo va. Tah chuanin kan nu pawh khan min hau ve deuh a. Engvangin nge a ruh ro zawng zawng te leh ilo che kan inah i rawn lak luh loh? Kan inah rawn la lut la chu vawk te kan talh ve ang a, hei in sum nga ka nei reng a, tichuan a hming te pawh kan phuah ang a, kan fanu nihna ang kan farnu nihna angin YLA kan hrilh hlam YMA kan hrilh hlam ang a, thlanmualah a thlan kan dah ang a. A lung te pawh kan phun anga tikhan mumal takin kan ti tur a ni tih khan min hrilh ve a, min hau ve a maw kan nu hi mi fel tak a ni a. Chutah chuan lawm a le, sorkar khan an hre tlat mai a. I ni 30 hmaah a chuhtu an awm leh awm loh a history ah hian mi thlan a ni mai thei a, i che sual mai thei tih thih theihtu kha ka ngah ve a ni. A dik bawk a, mi thlan te lo senghawi ringawt kha inthin theihna leh tan theihna ziak loh dana pipu ho hun lai atanga thil awm kha a ni a, ka lo hauh nat si a, chuvangin A history hi hriat a ngai. Miin rawn khing sela i tan phah anga i chawi hrep mai anga bawkin a tih kha min bengvar ta ni thenkhat ho khan maw? Chuti chu enge engtin nge ka tia dan kha ka va dan hre mi kha ka va zawt hlam a, ni 30 chhung chanchinbu i chhuah anga complain tu an awm loh chuan I ta in awm thei ang, sorkar danah thiam i chang ang tih thurawn pakhat a awm a ni. Thurawn pakhat leh chu Lawngtlai vela pa upa ber Lawngtlai chanchin hremi i rawna kha kha a sawi dan leh a thlan awm dan vel hremi an awm ang tih kha min thurawn leh ta a. Tin, khatiang lal ho kha Pawi lal hi Halkha, Falam lal, Thlantlang lal tih hian helai tlangdung kha an inthen phawk ta a. Entirnan Mizoramah pawh Tuichang ral thenkhat chu Fangai tlangdung te khi an ti maw? Khatianga Sailo Sailo lalna ram tih ang deuh a inthen ve hi an ni a. Tah chuan Thlantlang lal rokhawmtu an unau rual zingah mipa awmchhun Vankhama an tih kha ka va rawn a ni. Hei hi nangmahni inthlahtute i ni te emaw i nu te emaw an lo thlang tlak laiah Helai vel hi inthleng pha em tia mithiam a nia chhut vang vang a ka hre pha lo a ti ve tawp ta a. Falam khi Hlawncheu tlang a nia, Hlawncheu ho an ni ang tih kha ni leh a, Lawngtlai hian Hlawncheu kum za leh tih dam putar pakhat fing deuh mai hi a awm a, chu chu ka va zawt leh ta a ni. Chu pa chuan a sawi fiah thiam khawp mai a, Khami thlan mual thlan i tihna kha kawn a lo ni a, ka naupan lai an tui um pahnih phur thei ka nia, khami thlang lawkah khan tui khur a awm a, sih chu chu kan hai a, tichuanin khawthar kan rawn tlakah khan keimahni ho kan ni a, khawthar kan rawn tlakah khan I ar a khuang ta lo tlat mai a, khalai a piah mualah khan. Chuvangin kan pu te ho, kan pa te ho khanin e, ar a khuang ta lo, khaw malsawm lo a ni ang tiin a chhak tlangah kan insawn leh ta a ti a. Chuti lai tuichawi kawnga awm kha a nia kawnah. Tah chuanin lungphun hi a awm a, lungdawh a lo awm a, lungphek hlai deuh mai hi an dawh tawp a ti a. Chutah te chuan naupang ho kan chawl thin a ti a maw? Mahsela saiin a let a, a her hu mai a. Chu chuan siam tha chuang lo va, khatih laiah khan khalai kha lungdawh a lo awm tawh a, Lawngtlai kan thlen hma, khua kan din hma thil a ni kha a thlan kha, chuvangin hriat phak a ni ta lo a ni. A tlawm i ngai a, kan pi leh kan pu te neih thin mi, mi naran, mi chhiava neih mi a ni lo tih i seng hawi hi. A i pian tho na te kha tu nge i nih tih min zawt ve leh ta hnawh a keimah kha maw? Tichuanin a ka han sawi khan tlawm a ngai a, a Council dintu founder Zathangpa Zetheng Manga va zawt leh teh a ti ta a. Chu chu lehkha thiam ho ten lo ni a founder Heng Manga chu Kan kawm chhak lawkah khan a awm a, ka zawt ve ta a, E, ka hre pha lo. Keini te chu Sangau lal ho bula awm kan ni a, Helai history chu a rawn thlang deuh a ka hre pha lo a ti ta a ni. Tichuan chanchinbu ah khan ka chhuah ta a, ni 30 a pelh hnuah chuan he thlan hi ka thlan a ni tiin kan humhalh zia kha chanchinbu ah bawk ka chhuah leh ta a ni. Tichuanin khami thlan kha a awmzia taka chu Thil thangthar na kan hriat tur chu mi ruhro seng hawi hi tlawmngaihna ah chuan a ki dang ang. Thil hlui chhui taka mi ruhro han seng hawitu nih te hian thisen chhuah lo a seng hi upa in keini lai ho upa chuan an lo duh lo a ni. Satlaw an ni lo va, satlaw chhar a chhar mai mai chi leh ramhnuaia Ruang va chhar va lak mai mai ni lo a thlan tha an insiam a, lal leh mi ropui ho thlan a nia khatiang thlan khawh te kha chu minaran in an hawh lo, an hlawh pha hleinem. Tin, ruak nghah kan tih chi nichina ka han sawi. Tunah pawh hei keini lai ho chuan sangau vel vawmbuk Thaltlang vel anga te chuan bualpuiah te pawh kan ching nual hlam mai rih a maw? A ti thei chuan chuti ang type chu a ni a an ti a, a dik alawm ka ti ta a, a thlan a lai a tih hriat khan paihte ho ka sawi chhiatna ni lovin sumdawng ho khan lo kal vat mai ni. I phumna zawn chu min hrilh la khawngaih takin singkhat leh sangriat kan payment nghal ang che. Khami a thil hlu kha kan la duh. A ruh kha chu i seng mai ang a, an rawn ti ta a ni. 70 leh ka kum a ni a maw? 8 kum zawk a ni. 78 kum a ni a, nghahsi dawn a. Tah chuanin ka phal ta lo, ni thum reng reng kha min cham chilh a ni. A thlan zawn te kha miin an hrilh anga an hai ang tih kha ka hlau ve a maw? Ka veng ve tlat a, an beidawng ta a, 2000 pawhin kan ngam an ti a, mi pahnih an nia. Min rawn dawr tlat tlat a, ka phal ta lo ta a ni. Chu chu a awmzia a ni a, nakinah khawvel a lo thang zel ta a, metal road te, kawng dang te an han lai a, JCB te hian chumi thlan chu ka vil char char a hmanni lawk thleng khan. Helai hi contractor ho in laih chuan puan than leh puan pangngai a intuam a mawih hman rih lo vang a, i inphawrh hlauh a nih chuan ka thlan a ni a. Chuvangin min rawn hrilh ang a, rua ran ka talh ang a, YMA, YLA ka hrilh hlam ang a, upa ho nen, chhung leh khat te nen ka theih ang tawkin thlan mual ka dil hlam ang a, thlan mualah ka dah ang a, a hming ka phuah ang a, hunserh te pawh hmangin Kan in atang ngeiin a ruang te pawh kuang a siamin mumal takin thlanmualah ka dah dawn a ni tih kha ka idea a ni a. Chu chumi chu ruang phawrh senghawi awmzia hi a theih hram chuan mite tih dan hi pahnih khat ka hria a. Chu chu Mi pi leh pu te thil awm dan thlan hlui kan han phawrh teh hian tih tak zeta satliah mai mai a phawrh chi a ni lo a, senghawi chi pawh a ni lo va maw? Chu chu thil awm dan zainain ka sawi ang em aw ka ti thin a, tun hma thangthar ho hian kan hrefiah lo ta a deuh a. Ka rilru tein ka ngaimawh a, Khatiang khan urhsun takin ka la a, ngun chi chiang an ti phei chu tunlai chin hil mi na mi naran pawh khian an hre pha lo ang. Ngun hlang hlak chengkawl anga inkual hmuh hi a ni a maw? Kha te kha aman a to em em mai an ti a maw? Man leh mual ah te, silai te, dar khuang tih te an lo in man lai angah pawh khan khami kha man pui ah pawh a tel pha an ti a, man to kha nia hmanlai mi an an puan fen te chu. Hei Aizawla an lama lai ho an inthuamna, an culture an inthuamna puan fen fual deuh thil inkhai tuk awm khi khing te khi a nia tin an lu ah eng emaw dar phek te te inkhai tung deuh a an khim chi te khi a ni a maw. Tin an ke lama an han dah te kha chu tunlai mi chuan an hre pha lo. Tin an puan fen chungah ngun chi chiang an tih mi te chu tunlai mi hian an nei pha lo. Tunlai kan lal ho pawh hian maw. Chutiang miril hmanlai mi thlan te kha kan pi pu te an ni ve alawm, min thlah tu an ni heng ho hi chu. An tupa ka awm ve alawm ka seng hawi ang e tia chho chu deuh mai a lo seng kha tu kha ka ni ve a maw. Ui ti chu ropui hle mai a chu a. Ropui e khatiang kha tunlai thangthar ah kan awm teh chiam lem lo va. I keini lai ho ah chuan Rambuai laia mi kut tuar palh a thi te hi kan veng thlan mualah a awm ta a, kan vengah YLA President ka nih lai a ni ve a. Chutah chuanin an rawn zawng ta a, kan va puih ve lam a. Anmahni pawh an lo hria se a pawi ka ti lem lo va, a tha tho a, khual khua an ni a. Thlan laih hah chhungkhat deuh rawn inlawr kha an ni ta a. Tah chuanin a YML kan nihna zawnah kan area a nia, VC ka ni lo va. Chuvangin thlan hi tlawmngaiin kan puih hlam ang aw ka ti tlawmngai ho te nen kan puih ve hlam ta a. A haitu tak a ruang zawk phawrhtu kha chu keimah'n ka phawrh ang. A helai velah chuan thalaiin kan puih cheu a, hotupa ber ka ni a ka ti a, tlawm an ngai a, e a dik an ti a, zing chaw i hma a ni a, kan nuin a hetianga ruh ro te i va khawih ve si chuan engtin nge kan tih ang a ti a, chaw va siam chi kha ni lo va, thingpui leh a hmeh zawng zawng hi emin theitui te rawn keng la, thingpui te rawn khai la. Zing chaw ei lo kan ni hlam si a, chhangthawp te eng emaw biscuit ah te pawh ṭam hnem deuh. Tun hma khan chuan tunlaia thingpui dawr ṭha te kha awm lo va, i rawn dap anga mi rawn pe dawn nia ka ti, mi rawn pe a, puan te a rawn keng a, kan tuam thlap ve a. In va ti ropui ve aw. Kha ruang aṭang khan kan area aṭanga ruang chhuak tur kha anmahni in An rawn inbuatsaih thlap ve nain ka rem ti lo a ni. An khaw thlen dawn thleng TMB kal theihna thleng kha ka motor neih hma a ni a, midang TMB ka hire a ni. Tichuan an khua ka va thlah a. I lo thawk ropui hle thin mai a. Thian pahnihin min zui ve a maw? Tah chuanin an in pawh ka hre mumal tawh lo tunah hian. A lungphun an tung avang khan ruh phawrh ni a nih avang khan sechal an lo talh a, ruaipui an lo siam a. Tichuan ruang chu kan va thlen a, hunserh te an han mang zo khan i thlanmual lam an han kal thlanah chuan ka thlah ve tawh lo va, tlemin a thui deuh a. Tin, thiante min zui vang khan an hmai pawh ka zah ve a, kan let leh mai ang, keini chu A, ka ti a, ruai ṭheh ro an ti a, ngawi teh u, kan ṭheh lo mai ang e, ka ti a. Ka naute kha an an ten a chhe riau a, tiang lungphunna thih ruang kan phawrh a, kan ei peih lo, a tawk em mai te khan an ti ta daih a. An han fel zia chu hetianga kan ruang min rawn thlahtu chu engah nge A ruakin in let ang an tia, Sahrang lian zet mai kha ka hming nalh nin lehkha an rawn bel a, min rawn hleh a ni. Kan hawn dawnah khan tah chuan ka thiante ho chu a hei kan zavai ta turah min hleh a nih hi ka tia tawn tirh inah Kan insem hlam a, kei chuan te reuh te ka hawn a, eitu kan awm lo, pahnih chauh kan nia ka ti a, ka thiante pawh ka chhun tlak deuhin ka hleh ve hlam a maw? I tlawmngaihna ropui thin hle mai a. Chungte chu thlan kan khuaah mitena thlan leh ruang an lo phawrh mai thangthar hunah te pawh hian a nihna takah chuanin ṭah hnih leh ṭah thum an rawn. Ṭahna ram khua leh tui, an ruang an ruh ro an rawn inzawnna kha a lo ni ta a ni. Chuvangin helai hi a theih hram chuan keini uaime kan inti thangthar ho kohhran chhan kan ti a, hlung lo deuha intih palh te pawh hi awm ve thei a. Pi leh pu te upa tawng han hmang ila phungthluk kan ti a, thil thui tak zuk in ngaihtuahna thinlung nena han kal te hi a mawi ve in ka ti a. Entir nan Council vengah Thlanmualah ka hriat lohin mahni lawk nikumah mai khan mi pakhat khual khu an pem san tawh a, an pa ruang an rawn thlan an lo lai a. Thlan an lai tih ka hriat khan ka va kal ve a, ka va hre chiang a thlan te kha. In thlah dah suh u, a thuk a nia kan duhsak a, kan tlangval lai thlan a ni a, tia ro te ka va rel a tikhan kan han lai kha. Chu pawh chu tunlai thangthar chu ka va demna ni lovin maw? An inlak tir a, an kal ta mai a ni. Awi, hei kan BC te, yma te ho te hian inzui dawn lo mi ka han tih kha chhangtu kan nei lo a ni. Rang takin ka hawng a, kan inah chaw ei lovin kan nu kha pawisa a neih chhun ka dil a, motor ka hire a, a ruang chu an khua thleng ka va zui ve a thlan mualah Ka va thlah ve a, tikhanin ka letsan ve hlam a maw? I ti tha hle thin mai a. Kha kha tunlai leh hmanlai inthlauh em em na hi a ni a, ka fel tihna ni lovin hmanlai kan upa te pi leh pu te thil tih dan tha an phak tawk a an lo zawm dan te kha thangthar hian Kan mausam em deuh a lo aw hi ka ti a maw? Umm chu chu zai inah chuan ka han sawi duh a.